Awle, tun tum chu mipui au number kan pe lovang a, Pu Vanlallura'n Pu Ruata Sailo leh Pu M Lalmanzuala hnena open letter vawi hnih thawnna kan chhiarin kan ngaithla dawn a ni. I lo ngaithla ang. Second open letter to Pu Ruata Sailo leh Pu M Lalmanzuala subject ah hian min chhanna chhan let lehna chhiar chhunzawm ang. Ram kal siam her dik tuma beitu lungrualpui lek lek te Pu M Lalmanzuala leh Pu Ruata Sailo kan chatuan nunna Lalpa Pathian awm lo ata awma min din a, a chenna atana min siam a, min chenchiltu chungnung bera hmingin hmangaihna leh duhsakna chibai ka buk leh che u. Ani chuan hnamah min dinin chenna ram min pe a, hnam nun ze mawi tlawmngaihna, Zo nun mawi min pe bawk a, amah avangin kan ram leh hnam hi kan hmangaih lo thei lo a nih hi. Kan ram leh hnam hmangaihna avangin kei min ran ve mai hian thurawn ka pe ve cheu a, min rawn chhanna pawh ngun takin ka lo chhiar a, ka lawm em em e. Amaherawh chu in mimal nun bei chiam ang cheu a min lo ngai mai hi chu ka hrethiam lo. Thurawn ka pe ve mai cheu ni maiin ka hre si a, thurawn petu cheu tan chuan ka te lua min ti a nih pawhin mifing chuan mi mawl pawh an kawm thiam thin a ni tih ka hriat ve tho vangin inthlahrung lovin kan ram leh hnam hmangaihna vangin ka rawn kawm ve cheu a i ngai mai ang u. Pu Nehru chuan, Saihawna tel lo chuan thu tak a lo chhuak mai lo ve, a ti a, thu dik chauh ni lo. Thu taka kan luh theih nan sawiho tur a awm nual a nih hi. Kan debate leh discussion atang hian thu tak a lo lang ve ngei ang chu. A hmasain Respected Sir Pu Manzuala, chibai buk nan che u, Zonunmawi ka hmang emaw i ti daih hi chu i hresual ve tlat a nia. Zonunmawi min petu Pathian hmingin chibai ka buk zawk cheu a nih kha. Pu Duhawma beitute hi chuan thu dik hrula thu dik chan vel lak herh hi in ching thin a, in la herh lui em ni zawk le aw? Nangni mipui chung lam thluak fim te hi chuan thu lak herh hi in inhmeh lo bik a nia, in thu leh hla hian mipui min hneh si a, Ram siam thatna hnuk pawimawh chauh rawn sawi thin teh u. Assam nen kan ramri buai chinfilna tur in rawn aupui hun te hi thleng se tiin kan beisei ru reng cheu a nia. Lalisua zirtirna laimu, Pathian ram keimahni a awm a, Pathian temple kan ni tih ringtu i nih thu i rawn sawi hi chu ka lawm hle mai. Kei pawh ka ni ve chiang a nia. Pathian chu keimahni a awm a, Amah nen chuan pumkhat kan ni reng si a. Johana bung 40 chang 20. Biakin leh Kohhran hi lemchanna bawlhhlawh takah i ngai vek erawh chu a dik lovang. Eng Kohhran pawh Lal Isua zirtirna laimu, Pathian ram keimahni a awm a, a lalna leh amah nen pumkhat kan nih nuna harh ve turin induhsak vek ila tha mai sin. Pu Lalduhawma'n ram tana tawngtaina kan neih ṭuma a thusawiah Pathianah chuan pawl pawl a awm lo va, kan vaia kan ram leh hnam tana kan tawngtai hi a hlu a tih ang khan a kohhran ang zawng chuan insawisel lovin Pathian ram hi keimahni a awm thu leh kan thih hnu pawha Pathian rama kan awm reng tur thu hi sawiin kohhran tin mai hi intihharh i tum tlang zawk ang u. Kan inhmangaih tawn hian Pathian keimahni a awm a, a hmangaihna pawh keimahni a famkim reng zel tawh a ni tih hi hriain i nunpui ang u. Keimah awm reng rawh u, kei pawh nangmahniah ka awm reng ang titu Isua ah kan awm reng theih tawh thu te hi induhsak takin inhrilh tawn zel zawk ang u. Isua kan awm chuan Pathian nen pumkhat kan ni mai, amah pawhin kei leh Pa pumkhat a tih kha. Aw, Lal Isua ang turin infuih tawn zawk ang u. Kohhran hrim hrim sawisel a, a thatna lam leh that lohna lam, merit and demerit thlir tel lova a chhe hlawm hlang anga kan chhuah mai thin hi chu puitling rilru pun hmang tur a ni lo a nia. A chhe lai sawiseltu ni ringawt lovin A siam thatu nih tum tlang zawk ang u. Isua chuan, Lo in hmangaih tawn ro tiin thupek thar min pek kha i hre rengin i ngai pawimawh bawk ang u. Tirhko Paula'n rinna avanga khawngaihna chhandam kan nih thu a sawi avanga i rawn sawi che tel deuh titih mai pawh hi a awmzia i hrechiang lo a nih ka ring. Adama atanga Mosia awm thleng kha thihna in ro a rel a, Rawmbunga chang 14, Mosia'n thupek sawm a dawn avang khan Thihna in ro a rilna hnuai ata chhuakin chhandamna an lo chang thei tawh a nih kha. Mahse, Mosia atanga Baptistu Johana a awm thleng khan dan thu leh zawlnei thu chu a awm leh a, Luka bung 60 chang 60. Chuta chinah Pathian ram chanchin tha an hril tan ta a. Rinna avanga chhandamna a lo thleng ta miau a nih kha. Chu chu Isua zirtirna laimu hi a ni. Pathian ram keimahni a awm thu ngei hi. Tichuan, Isua zirtirna, Pathian ram engin a chhun tluk Paula chuan, Dan avanga thiam chan tum teh u, Krista nen in inthen ta ti ta hial a nih kha. A tihna chhan i hrethiam thei ve tawh mai ang chu maw? Isua zirtirna nunpui ve tawh tura Isua rinna chu chhandamna tha leh zual a ni alawm. Mahse, Isua lal leh chhandamtu a ralkhat pawm ringawt hi chu a tawk lo. A zirtirna laimu Amah nen Pathianah kan awm a, amah nen pumkhat kan nih hi hriat leh nunpui a ngai. Johana bung 14 chang 20 a Isua thusawi hi i chang thlan ang u. Chumi ni ah chuan, Kei pa ka awm te, nangni keimah in awm te, kei nangmahnia ka awm te in hria ang tih hi. Aw le, field chhunga lut a khel ve phak tura fitness nei phak lo kan ni tlang a, a nei phak lo theuh theuh, field sir atanga kan au dan a inang lo a nih hi. Nei phak lo ve tho kei hian phun chhiar dan chin tawk nei thiam turin leh kan ramin kan tlin tawk a kan ram tana tha ber hrethiam ve turin ka fuiin thurawn ka pe cheu kha nia. Nitish Kumar-a Sawisel bo ni bik lovin an ram state a siam tha angin Pu Dawma pawhin kan ram siam that hna thawk char char a, a thawk tha kal zel a. Sawisel bo ni bik mah suh se a lawmawm a, lawmna tur a tam. Mahse ka thurawn ve cheu chu in pawm lova, mit siai lova, tu fei nge tih in la duh zawk ta cheu a, kei chuan a Mizo lovin a Pathian thu lo deuh e ka ti a nih hi le. Pathian kutah ka dah tawh mai ang che u, ka theih tawk chu thurawn pek ve cheu hi ni mai. Thurawn pe tlak cheuah min ngai lovin in pawm lo a nih pawhin in thu a ni a, kei chuan Pathian avanga ka tih ve tur nia ka hriat avangin ka rawn ti ni ve mai a, vui thei ka ni lo ve. Midang an harh chian phah ve tal ang chu. Kei chuan motor khalh zir beidawng tawh te pawh hi ka zir thiam tir fo thin a, an zirna hmasa a zirtirtuin an phak tawk hrethiam chunga zirtir lova an vin thin avangin an thiam thei lo a ni mahna. Kei chuan an phak tawk te te hrethiam chunga fuih pahin ka zirtir thin a, an thiam hun kan thleng ve mai thin. Nangni chuan sawisel a vin chungin in zirtir duh hmel. Kan ram tlin tawk leh phak tawk hre chunga min hruai a, min zirtir mektu chu Pu Duama leh zpm te hi an nih rih mek hi. Sawisel bo erawh an ni bik lo. Tumah sawisel bo ni bik lo mah ila, a tha lam kawng zawh duh tlat hi chu an awm a nih hi. Aw le, Isua zirtirna laimu pawma ring theuh theuh, ram vei theuh theuh, neutral ni chunga kan ram kalsiam her dik tawma beitu theuh theuh hi kan inhnial chu a ngai nih hi. Kan hmangaih Zoram tan debate leh discussion kan nei a ni tih hria ngu aw. Kei hi neutral tan bik nei, zpm tan rih mek ka ni a, zpm ruihchilh niin min hmu a, nangni hi neutral huat bik nei, zpm haw bik inang ka ti ve thung. Tuna kan politics kal dan dik lo i rawn sawi hi a dikin a tha hle mai. Hetiang kal dan dik lova i kal ve duh loh avanga Chief Minister nih pawh i duh ve lo te hi a ropui i ngaihsanawm. Mahse Chief Minister nihna kawng zawh turin i beidawng hma lua ka ti che. Congress te kha i duh ang diak diakin tha nghal thei lo mahse dawh theihna nen siam that tumin bei hram hramin tang ve tang tang la chuan zpm aiin kan tan mai dawn cheu sin le. An term hnuhnung berah pawh a hma ai chuan an that tawh viau kha. Kei chuan ka lo tan hman viau asin. Pu Duama anga tumruhna leh chhelna leh beih hram hram peihna i neih phak loh avangin i bansan ringawt a. Harsatna i pal ve peih lo a ni. A taka beih chhunzawm hram hram a ngai sin. Tumna a awm chuan kawng a awm. Pu Duama angin bei ve fan fan peih la chuan zpm awm kher pawh hi a ngai nang. Chief Minister tura beih peihna, fitness, i lo nei thui lo hi a pawi nih hi. Kum sarih chhung Chief Minister la chuan kan ram hi i siam tha hman ngei ang tih hi ka rinpui che. Mahse i beidawng hma lua ni. Taksa leh rilru chakna, Physical and mental fitness ah chuan tunah pawh i kum ngaihtuahin i la chak tha a, Chief Minister atan pawh duhawm tak i la ni. Yoga exer, meditation hi a tha a ni ang. Kan Chief Minister neih tawh te an tih tur duty an fail vek i tih chungchangah pawh hian a dikna chen awm mah se ngaihdan dang ka nei a nia. Pu Laldenga kha sawisel bo a ni lova, tunlai phei chuan sawiseltu an tam hle, an sawiselna pawh a dik a tam ang. Mahse khatih laia kan ram rahbirah chho mek mila kan ram leh hnam tana thil tha leh pawimawh ti tura Pathian bel ruat a nih kha kan sawisel rualin a thatna lam sawi tur a tam tho a ni tih hriat tel ve tur. Tin, Pu Hawla pawh sawiseltu an tam, an sawiselna pawh a dik a tam. Mahse, kan ram kalsiam her chho zelna a kha tih laia kan ram tana pawimawh thawk tura Pathian bel ruat tho a ni. A thatna hriat tel tur a tam tho. A term hnuhnung berah phei kha chuan a hma zawngaiin a tha ka ti. Chutiang zelin a hun lai rahbi kan rah lai mil leh phak tawka chhungkaw pa ber Chief Minister dinhmuna dingte zawng zawng kha an theih tawka ram leh hnam min hruai tura Pathian bel ruat vek an ni. Duhthusam chu an tling bik lo deuh hlawm ni maiin ka hria. Sawisel thiang lo chuan ni lo. Kan sawisel dan erawh an hun laia kan ram dinhmun leh phak tawk mila min hruaitu atana Pathian ruat an ni tih hre chunga sawisel hi mipui tling zia ni ngai. An thatna lam hre tel lek lo ang maia chhilai let der ang zia zanga chhuah tum kher loh tur. Pu Dua pawh hi sawisel bo ni mah suh se, Zoram thar kan thlen theihna tura kalphung thar rahbi tuk tura Pathian ruat a ni rih mek a, a tuk tluk tluk mai nih hi. Kan economic growth pawh a rawn ti thang duang ang a, mahni kut kawia thar chhuah intodelhna nen kan khawsak phung, living standard, pawh a sang chho mai ang. Pu Dua hnuah pawh Pathian bel ruat bawk an rawn lal leh mai ang. Pu Denga kan hnam pa ti ve thintu chu ka ni tawh ngei mai a, mahse kan hnam hi kan la dinchhuah chuan si loh avangin Hnam pa nei thei pawh kan la ni lovin ka hre leh tawh. Hnam pasal tha ti mai ila inpawm ve thei mai em? Buh chaw a intodelh i duh zia leh sawrkar tha kan neih thin loh avanga kan intodelh thei lo reng mai pawi tih zia i rawn sawi te hi a va ngaihnawm em? Mahse, Pu Duama te hi chuan buh hum pawh an lei tam ta riau mai a, an danglam deuh dawn hmel chu a nih hi. Min intodelhpui thuai ka ring. Kan kut kawia intodelhna an thupui ber a nih hi. Kum sawm an sawrkar ve chuan min intodelhpui thei mai thei a ni. Kan phak tawk leh kan ram mil tawkin intodelhna kawng min zawhpui ta mek a nih hi le. I Chief Secretary laia i thawhṭhat zia i rawn sawi hi a ngaihnawmin a ṭha hle mai bawk. Bua intodelhna tura leilet siamna tur i lo nawr chhuah thu i rawn sawi te kha a va ṭha em? Khatih laia mla sawmpali rualte avanga a kal tlang thei ta lo te kha a va pawi em? Tunlai thangthar te hian a pawi kan tihpui vek ngei ang che. Tuna kan Chief Minister leh a party zpm te hi chuan khatiang mai maiin an ti zuzi duh ve hauh lovang. Eiru duh lo an ni ve tlat. Nangmahni ang mai an nia. Tin, nang chu leilet neia nangmah buh thar ngeia intodelh i nih thu hi i rawn sawi lo na a, ka rilru a awm reng si a, ka han sawi ri duh tlat e. I leileta i feh taihmak zia te kha ka lo hre ve a, i ngaihsanawm ka ti. Kei pawh hi ka tleirawl laia leilet siam chhungkua kan ni ve a, kut ngata leilet bial laiin tun thleng hian kan la neiin kan tui ve hle reng a nia. Duhthusam ni lo rau rauah chuan zpm te an tha ber a, an tan tlak ber rih e ka ti avanga ruih chilh hmuh a min hmu hmaih hi chu in rilru ngaihtuahna kalsual vang zawk a nih hmel. Fate leh naute pawngpaw tan mai lova nun dan dik zirtir duh thin mi ka nih vangin an dik lohna tlem te ah pawh zilh hauh zawk duh thin ka ni a, chutiang bawkin nangni pawh ka mi ngaihsan te in nih vang zawkin ka ngaihsan lem loh te ai chuan thu rawn ka pe ve duh cheu nih zawk hi zpm te ka pawngpaw tan ngawt lo a nia. Duhthusam leh sawisel bo ni bik lo rau rauh ah tan tlak ber an ni rih ka ti a, inhrethiam chuang hlei lo va, zilhfin thei lo fa ang mai i ni zawk. A tak takah chuan tunlai Zofate zinga ka mi ngaihsan te zinga mi in ni vanga thu rawn rawn pe ve cheu ka ni zawk a, zpm na zawng aiin ka ngaisang daih cheu. Restricted tender thu hi chu in sawi dik viau e, Nih tur ang ni phak lova kalphung dik lo. Siam rem mai har si tam tak awm zinga pakhat a ni rih e. Term thar atang chuan a ziam tan thei chauh turah ka lo ngai. High Court a inthlen tawh bawk a, sawi vak rih lo mai ang. Stay order pawh hi thubuai intheh luh miau si chuan pek a ngai hrim hrim a, an la rawn rel fel mai ang chu. Aw le, hnam dang nupui nei ve ve in nih thu ka rawn sawi avanga in mimal nun bei chiam chiam anga min puhna hi in ngaihtuah sual deuh a ni ang. A paragraph khan han chhiar nawn leh teh u, tlem tal ka han dah leh ange aw. In sawisel dan hi chu a Pathian thu lova a Mizo lo bawk. Sawisel tur zawng hrim hrim in ang tlat, Mizo dik tak, Zo nun mawi nunpuitu chuan thil tha tih tum mek te chet sualna leh chet chhiatna lai an sawiselin an sawi chhe ngai lo. Nangni pahnih pawh hi Pu Duama leh zpm in sawisel angin sawisel ve dawn ta ang cheu ila, anni ai tui tang lovah kan chhuah mai thei cheu asin, in pahnih hnih hian Hnam dang nupuia neih duh mai mai, Zo nun mawi awmzia hre tawk lo in nih hmel an ti ang a, in nupui nei dan leh an chunga in awm dan te an kher ve daih mai ang, kei pawh hi khuang ruang ang mai min ti mai ang. Helaia khuang ruang tih ka chhiar hi ka lam dik lo mai thei a, comment section lamah min hrilh dawn nia. Aw le, khi khi a ni a, a mimal taka ka rawn beihna cheu chu a ni lo. Insawisel hi chin tawk neih thiam a ngai, sawisel bo kan ni bik lo tih leh sawisel theih kan nihna laia min sawisel duh an awm chuan sawiselna tur kan awm ve tho tih kan hriat nan leh sawifiah nan ka rawn hmang mai nih kha. Mahse, ka lo type sual lai a awm a, a duma ka rawn dah khi dah dum si lovin leh mi thusawi khungna Apostrophe pawh dah lovin ka lo type a, tin, in nih hmel an ti mai ang tih turah in nih hmelin an ti mai ang tiin ka lo type sual bawk a, pawi thui lo mah se chhiar dik chawp a ngai. Chuvangin, in mimal, personal life beihna in ngaihpha nih duh hmel a pawi hle mai. Sawisel dawn ta ang cheu sela, hnam dang nupui nei duh mai mai an ti ang cheu a, kei chu khuang ruang ang mai min ti ang tiin mi min sawiselna tur a awm ve tho thu ka rawn sawina mai nih kha, in mimal nun beihna ka ngai lo. Engati nge thurawn inpekna tawngkam mai mai te, mimal nun inbeihna in ngaih leh aw ka lo ti rilru vel asin. Ka ngaihsan chhan cheu hi ram in vei a, dikna leh rinawmna nen nung ho ila, rorelna dik nei ila in duh a, thahnem ngai takin in theih tawkin i nau chhuak a, tunah hian ka mi ngaihsan ber ber te zinga mi in la ni reng, thlaruk lekah hian ka ngaisang ta lo cheu ni lo, ka bei ta cheu ni bawk lo a, kan ram kalsiam her dik a awm a, hma kan sawn chak theih nan rilru puitling leh zualpu chunga sawisel turin ka duh cheu a, Thurawn ka pe ve cheu nih mai kha, ka thurawn pek ve cheu in pawm loh avangin vui thei ka ni chuang lo ve. Hnam dang nupui pasal a neih chungchang hi chu sawi duah lo mai ila, ram leh hnam hmangaihtu dik tak chuan hnam dang nupui pasal a neih a khawsak nawm ai chuan a hnampui nena rethei pawh a thlang zawk turah ka ngai. In luam an pek tur pawh neih loh khawpa rethei te pawh hi pek sak ka nei ve thin a, ka in luah te pawh kum khat chuang min pek theih lo pawh a ṭhing vak vak duh ngai lo ka ni a, ka Mizo pui rethei te din chhuah ve theihna tur leh kan rama retheihna um bo dan tur hi ngaihtuah ṭhin mi ka ni ve e. Pu Lian Hmingthanga ka open letter pawh kha ka mi ngaihsan a nih vang zawk a ni a, tun thlengin nangmahni ang bawk hian tunlai Zofate zinga ka mi ngaihsan ber ber te zinga mi a la ni reng. Kan ram leh hnam a hmangaih avanga kan ram leilung fawp hial tawh tu a ni. Mahse ka duh aiin nangmahni ang bawka thil a duh fir leh lutuk kha tuna kan tlin tawk hi hriatthiamna nei ve se ka duh avangin ka open letter a nih kha. Pu Duama ka chhanna pawh a ni chiah lo. Dawt tel lovin kan rama rorelna dik lo tam tak hi thu dik nen in sawisel thin a, a tha viau. Mahse thu taka ding chung si a, sawisel chin tawk nei thiam tura ka duh vang cheuhin ka mi ngaihsan ho hming ka rawn hmer tel duah cheu kha a ni a, ka ram ka vei ve vang zawk a ni. Kan ram veia siam that duh a au chhuak theuh theuh te hi kan inhnial chang pawh awm ve tur a nia lawm. Hei tak hi min hriatthiampui lo a ni. Tin, thu dik tawk lo nena sawisel ve deuh thin hi in inhmeh lo ve bawk a nia. Ram rorelna a Pathian ram tun din tum awm chhunte chungah chuan kan duh fir ang bawk hian nangni chungah pawh ka duh fir a, ka open letter cheu a nih hi. Tuna in rawn sawiselna te pawh. Designation plate kan tar ve lovang an ti niin in sawi a, 2018 hma lama an sawi kha 2018 hnu lamah an sawi tawh lo, an duh tawh lo. 2023 ah pawh an la sawi anga in la ngai tlat mai le, anmahni beih nana in rawn hmang mai te hi a dik lo a nia. Thu dik hrula thu dik chanve bawp lo ka lak kher hmanga opposition lamin an beih char char laia nangni leh zelin in rawn ti ve hi chu in inhmeh lo. Khuallian a ṭan leh ṭan lo thu hi chu in sawi hi a dikna chen a awm. In ngaihdan hi a dik viau. Mahse kei chuan khualliana an ṭanna a an thusawi hi a ṭha ka lo ti viau ṭhin a, ṭang zel zawk se ka duh. Eng le khawl e, kan ram leh hnam ṭhatna tur kan duh avanga open letter nen meuha kan invawmna hi chu mipui rilru hruai dik tumna nih vang a ni a, a lo ngaithla leh chhiartute comment pawh hi i en zui thin ang u. I tawn hriat leh dai hriat, experience ngaihnawm tak tak mai i rawn sawi hi a lawmawmin a tha e, a chhiartu zawng zawng te pawhin a tha zawnga hlawkna kan neih phah ka ring ka beisei e. Kei pawh 2004 kuma Governor nen kan inkawmna kha min hriatchhuah tir, tawite ka han sawi ve lawk ange. Ka taxi khalh dress nen ngat ka hmu ve hmiah mai kha nia, Isua zirtirna laimu, Pathian nen pumkhat kan nih thu ka sawi ve vak pek a nih kha. Kan pi leh pu te hnenah pawh Pathian a awm avanga Zo nun mawi, tlawmngaihna nei hnam kan nih thu te sawiin Indigenous faith leh Cultural protection chungchang te kan sawi dun a ni. Ei leh in tur thil tui tam tak ka nei phak loh te min chhawp chak nasa mai a, chawk chaw eng nei a chak awm duh khawp mai. Aw le, damdawi kha hi ei nuam ka ti viau a nia, in damdawi kha min rawn pek phei chu kha pawh ka ti lo. In ti awm tak in rawn ti ve a ka ngai mai. Hring nun kawngkal, way of life, hi thlur tam tak a ni a, nangni officer lian, pension thlenga thawk ho pawh hi in nun hmanna kawng hi thlur pawimawh tak a ni a, mahse atna chin hi in nei ve a, politician ho an lal a thin a, an thluakah sum a lut ta thin ang hian nangni pawh in hnathawhnaah in lal thin em avangin In rilru hi a kal khat deuh nghut thin a, sorkar hna thawk duh ve lo ho chuan kan lo nuih ve mai mai chang cheu a awm ve nual a nia. Zirtirtu hovin an naupangte chunga an tawng anga tawngkau che an rawn chhep chhuak zauh thin te pawh hi kan nuih liam ve thin fo. Kan hrethiam mai thin. Officer lian tak, pension thleng thaka sorkar hnathawk leh bureaucrats ho hi ngaihdan tawk cheu kan nei ve tho pek cheu a nia. Ka han sawi nawn leh teh ang. In hmangaih tawn Zo nun Zemawi nunpui hi Pathian ram nun a ni a, min petu Pathian hmingin chibai ka buk cheu nih thin hi. I rawn sawi angin kan pi leh pu ten Pathian zah taka an nun lai van atangin Pathianin emaw Pu Vanan min thlir reng an tih hun lai tang tawh a Zo nun mawi hi lo awm tawh a ni a, Isua zirtirna laimu nen inmil thlap a ni. Isua zirtirna kan hriat hnu hian par vultir nasa leh zual tur zawk kan nih tehlul nen, kan missionary te khan Isua zirtirna chauh ni lo deuh min zirtir tel a, kan zo nun mawi a par vul thei ta lo a ni. Isua zirtirna laimu hi min rawn hrilh mai ni se chuan kan zo nun mawi kan par vultir nasa leh zual ngawt ang. Mahse, thih hnu vanram chauh min kawh hmuhin Pathian ram a lo thlen tawh thu leh keimahnia a awm reng thu min zirtir phak lo va, kan hnam nun pahin Western culture kher kha min kaltir an tum si a nih kha, tum kher lo se tha tur a nia. Corruption kairualna leh natna tamna ram kan ni lo ngei bawk ang. Aw le, thu leh hla insang dun a, a lawmawm. Pu Ruata'n Chief Minister anga min chantir der vel a, parable leh symbolic i rawn hmang thiam em em mai hi chu i ti hlimawm like ka ti. Hla phuah pawh i thiam hian ka ring lutuk. Mahse kei neutral tlangval ve mai mai, that is Chief Minister. Chief Minister anga min rawn chan vel hi chu ka lo zak a, Pu Duan lo chhiar ve se a nui deuh sak sak ang chu. Mnf leh Congress ah beisei tur kan nei lo em hi in ti ang hian kei pawhin ka nei lo va, an thluak a sum lut avang hian politics hi eizawn nan an hmang a ni si a, zpm tal hi chuan min ti beidawng lo hram se ka duh ve tak meuh meuh a ni. Neutral dik tak ni chunga ram veitu theuh theuh, eng party mah awmna tlak a ngai lo theuh theuh, nangni ai chuan kan ram hi ka vei nasa zawk ang, engvangin nangni hi chu officer lian, bureaucrats e top official in ni tawh a, Kei hi chu mi nawlpui, common people, middle class pawh ni pha mang lo ka ni. Min hriatpui phak loh, mi rethei dinhmun hre em em ka ni. Kan Zorama mi hausa leh mi rethei inkar zauh nasat zia pawh ka hria. Zawlnei min buansak kher ngai lo hian a takin ka hmu fiah a, ka experience ve hle a ni. Nangni chuan min hriatpui phak lo. Nangni erawh chu intellectual circle chinah chiah in cheng a, upper most high living standard level dah in ni bawk a, mi rethei dinhmun min hriatpui vak lo. Kan police te pawhin mi rethei tan thlamuanpuina har zia min hriatpui phak lo. Mi rethei te tan kan ram hi a hriawm em avangin ram hi ka vei ngawih ngawih a, nangni erawh hi chuan dinhmun sang tak atangin dik lohna tam lutuk hi in rawn rei ve tawp mai, a tha tho e, a lawmawm lutuk. Mahse, a tih rehna kawng harsat zia in hre phak lo. Dawhtheihna nen hma lak a ngaih si zia pawh in hrethiam lo va, in bei hram hram peih lo. Pu Duhawma in tluk lo a ni. Ani chuan a bei hram hram a, a bei zel dawn bawk. Pathian pawhin mal a sawm zel ang. Pathian miten kan tawngtai pui reng bawk ang. Pu Duha hian ei ru duh lo Minister tur 12 tal a dil thin a, a dil angin Pathianin a pe mai pawh ni lovin an mla te pawh ei ru duh lo thiau a pe a nih hi i tawngtai pui zel ang u. Rajya Sabha MP Pu Tluangkima pawh ei ru duh lo tur bawk a ni leh ngei ang. Thlahtute atang renga Pathian lam hawi leh a thutak ngaihsak chhungkua an ni si a. Safiri te nupa ramhralna zep ruh ang em a puh tur chu kan awmin ka hre lo. Dawt var leh dawt thianghlim te chu an sawi mahna. Ril ṭam reng chunga ka ril a ṭam lo ti ṭhin hnam kan ni a, thil ṭha tih tum, che sual palh te pawh hliah khuh a, ṭanpui duh ṭhin hnam kan ni tlat a, dawt thianghlim sawi chang nei hnam kan ni tlat. A pawimawh ber chu Pathian thu avang ni phawt rawh se tih hi a ni. Chu chu thutak a ni. Thu dik piah a thu tak ai ding ang u. Inhnial tura chawfun nen meuh va thawh chhuahpui tlakah min ngai lo mah ula. Thingpui chu ka la khilai mai thei cheu a nia. A tlangtlipna, kan inhnialna, debate and discussion thupui ber hi chu kan ram leh hnam siam thatna thua chhungkaw pa ber ngaihtuahna leh rilru pu phak tura infuihna thurawn a ni a, a lo chhiartu leh ngaithlatu zawng zawng te pawhin Mimal inbeihna ni lo tih lo hria se, rilru puitling zawk put phah nan lo hmang ve hlawm se tih hi ka tawngtaina a ni e. Pathianin talent hrang hrang min pe hlawm a, nangni hi chu sawiseltu talent dawng in nia ka ngai ta mai che u. Kan ram kal siam her dikna turin in thawh hlawk tha ve tho e. In talent hi a pawimawh ve tho si a, sawiseltu tura Pathian bel ruat in ni ve thung a ni ange. Pu Duama hi chu Zoram thar kan thlen theihna tura rahbi tuk talent dawng a nih ve hi. Simple living and high thinking nunpuiin mahni talent dawn theuh te nen kan ram siam tha turin i bei zel ang u. Lalpan malsawm cheu rawh se. Pathianin Mizoram malsawm rawh se. God bless Mizoram. Rinawmin Lurtea Mister Mipui. A ngaihnawm miah miah hle mai. Awle, khati chin kha ni leh phawt sela next ah Pu Ruata Sailovina Lurtea a rawn chhan lenna kan ngaithla ho leh dawn nia. Comment section lamah kan ngaihdan theuh te dah kan tum leh bawk dawn nia. Inzavaiin hun hman nuam leh vek ule.